tun truma pizar thil ton kan soi tur hi thil tak tak ania phua chop ani lova ani ka ngei atanga ka hriat ani e tuna kan soi tur pizari chungchang hem sain kan soi lokanga ani hi chiapuya kan in hnuaya an khosareng thina afate chiapui skula an thowangin aron ompui ani anni hi nukho sathei tak mai anni afate po puitling takin en kol chho veka mei thai ni chungin afate he tul pui vek ani chutianga mi taimale tumru tak mai ania thil chi sang rang hi apal nem ve to a apal chuak ve treu to ani chuti lai chuanin pizari henin ahun ton to te hi asoi thina hanuti ti thiam tak mai ania tunan kho sakna hi tunma complex kanti ainon tia an thlak tak ka khuanin tuna hian an oma azot du tan po zo thei aniang khaile pizari thil ton chu ilongai thlangu kum sang kha zakua somriat paruk emo somriat pasari vel kha aniwame ni khat chu pizari chuan darlona ha phoi tir duwa ti chuanin thian somin ani hi ke bran khuwa mania se songa pasal nei ania pasal nei na po ala rei lowa fa pani chau ala neya an thenom te chu anau tirin a thianu nen chuan darlon lampanin an chuak ta a thiannu hi darlon khuwa se songa pasal nei ani ve a chung te tlokal turani an kal lam chu har sanna engmani lovin an khuwa ke bran po chol khumuang lovin an kala ti chuan ke brana hian tunma khanghun lai khanin south indian lammi mi pakhat hi high school zirtir tu oma maseram boilai ani awangin ram hnoi mi te kuta ani hi ke bran dai hian boral ani hi tual thi ania ke bran le se song in kar ke bran khobul ram chia ngo in a khuna hmuna chuan atual thia pizari te kal hun lai po hian an hnuma mu tur loma thisen ero chu vaivutin an vur bak tlem ero mu tur loma mi han rap em tur ero ani to lo chu mi ngo chung kong thanga chuan tui khur tui vot rai mai hi oma tul chumi hun tui na chuan tui har sa chang chuan ke brana tangin khami tui kha an choi mai thin ani tin khodai deuh mai khobul te a po tui khur bok ani chumini chuan pizari te thian dun po chuan ke bran le se sol eng chhun pelin darlon chu tluang takin an thlenga darlona chuan ati turte tizawin zanri chum hun ma ret chuan ho ain peya a hlau thon angei na thiannu chuan darlona chuan ari tur thu lo hril tamai pizari chuan mania kalangai don ti hriat chuanin a hu phur tak zet ani soleng chu engma boina nei lovin a thling phei ve maya solenga chuan ke brana tangin nu fa lang turin an local ti thom a hriat chuan alom ril rum khop maya ho hun ani to awangin ama chuan lo zu hoin an hunga chuan ron mai turin chumi a thian te lang kalte chu nena chuanin mi thang acha ani solenga tanga chuak chu rin aya an ron pha kharta ka wang chuan han le hoya chuti han le hoi chuan anung hladeu taka chu mi pakhat war veka in thuam hi chak tak hianin aron kala chu pa chu a hlau deuh awangin ni po chu tlan titiin akal ve ta ma se anung aron tu laka chuan satel ang chau ani aron phatho tho don ti a hriat awangin lau chung chungin alo ngak top meya chu pa kal chak dan em chu leihu la a thlok ani deuh perin a hria kar lawa omna chu aron thleng maya war vekin ain thuama torch light hi akonga khain a phei kho katanga alukhum thlengin a war vekin ain thuamani lau tak chungin pizari chuan kapu khoi angei kaldon tin alo zota chupa chuan painar kema ti chawna changa heti lai hian kong siam hi kebran le khoru liarin kara anin khuara BRTF ho an libera painar ti in an soidan painar ti hian soidan tlang pui ani
pizza ri chuan lau chung chungin akal san ngam lova akal ma saktir ngam hek lo arual chuan akal zela an kal rual chung po in pizza ri chuan a hlau em awangin ngoi ngam loin atong char chara akal pui pa chu ngoi rangin akal mi a chuti lai chuan nung lama a thian ten an ron ti thu te chu a hrila akal pui pa chuan engzan nge in ni ti na zota pizza ri chuan thil dang sei reng chuin aku jung tang pathum chu amua kong pui atanga pengin pumpela chuan an kal dun zela kong sim lai po chuan kong kam hnim pal nok chungin arual zelin akala akal pui pa chuan zo na ngai hlir hi engzan nge in ni ti hi voi thum zet azota ani chuan a chan dan panga in tongka chang loin azung tang pathum chu atilang mai zelani ti chuan pumpel atangin kongpuya chuan an chuang chuak le a zirtir tu atual thi na bul an thlen don chuan engkarin nge kalpui pa chu bauti po a hello mu tu reng om to lo han kalbu tur om mi bok si lo thom reng hriat tur om lova abo mak mai ani kong thang kham ania kong chak ko ani boka an hai vai han kalbu na tur la chu chulram pik vek ania thom nei lovin han kalbu na tur reng om lo chu ba ka arual kal an nia a hoison lok kha a han in le khan alo bo mai ani a hoison lok karabo ani awangin ya hlau em chuti a biak mul lai bo ta mai chu mak ti takin hoi kuala chuta hlau na chuan a ron manin man ho takin ama ngulam pan chuan akal ta a ngo pi hi ke bran khu chuan ni maya akal pui pa kha mela chuan vai ang de uberin a ria roi tha khan jirtir tu pa roya tual thita kha khami tha kha ani mai ngem tin angai tua a hlau tak zet ani khobul te a tui khurom ve a chuta chuan ani fanu tui choi lo om hlau maya chunu tui choi turin siam lai chu panin engma po sei loin atap tangot mai ani atong tu tan chuan chulai vel an boruak nen hlawm ve tak chu ania atong ve lo tan chuan hlawm tak chu ani om lo ve ma se thil mak tak zong ani e acham reng thin luang te pa zo te ka thian te pani zuala le east te nen chuan kung fu hi kan boi pui ve thin hle mai kan kal pa te hianin kong sira thil om mai me te hi kan pe ta kan bup kan lek chuak sek mai thina kan pui tling chowa in mu khat si in mu turin hun la kan nei ngai hek lo wai khat chu thian pa zuala chuan min don phone hlau maya east bial nu eliana delhi akhusa lo chua lai ani awangin le ani zual ngei po kan nau pan laia angai zong remi ai zol om lai lo ni bok nen ai zol ai mukhom turin kan in thiam hluma ke chu jin harsat ber le jin kong pum bo ber kania truck thing jai phuru chunga chuangin kol kul chu chhun chu fa khun vela kan khuatanga ka chua chuan thing phei ve a champhai smo nula mel tak khala ka chuang le a ka thian pakhat lute a khol ring zema bo ko om chu ka phone a thlum taka kan kal theini chuan ai zol chu zandar kuwa vela thlen man ka be se ya thian dangte chu phone callin zema bo ka lute te ina in khom turin karota anni po chuan remti in zolat law po khoen laya thlinga ne wangin lute te in apan hal ani ome zandar ko vela thleng tura ngai kha jing dar thum vela lute te in chu ka thleng chawa lute te in ka thlen chuan kongka ka thika lute no pui chuan kongka min lo hona an sitting room thut thenga chuan thut ka han tuma ma se thut ngai na lo om lo sitting room thut theng pathuma chuan dil chung utlak tur maya thomna u farring le thomna ber chi an fit time ti mai tur hian mi pathum te chu an lo na ri tur maya jet fighter thok ri bo angai nom fe zo kang hei nge hian hi ka poi khat ko na khan lute nu pui khan lo riat nal ni mi ring pang ngai tan bon na khuwa ko lo hrim ani chauka chair chu
la in thoru ka han ti thut mai chu an tho a an rak chul mai ani tui sikte ina anin ti har chen hnu chuan thingpui tui takle a hme du thu sam chu hlute nu pui chuan min ron hluya iste chuan zona min zo tur nei ti a hmela chuan a lang theya ma se zual zok chuan engwanga lo thling har em ngei ni a accident kha lo se chuan ka hole da yang mole sum accident kha I chuan na ngei ni in kan ria phone theila in si lo I thi ve tai mu kan lo tia ma se liam pakhat khan a chuang zat a soi khan a chuang zong khan mukim box si engwanga phone tlang theilo ngei ni a engwanga I chuan lo na motor chuang anga in soi nge moi ni le ti in min zota iste chuan a zo tum tak zual chuan min zota nei ti riat tak hen a lo bu ve khat mata ke chuan an zona te ka thei angin ka changa kanuna thil poimo ka thei hil to ngai lo tur chu ti hian ka soi ta a kol kulatanga sumo ka chuang kha sumo driver kha nola chelo tak kha nia asin ma driver sira thu kha kol kula chukta ka wangin a thuna chuan ka thuwa tluang takin kan ron chuk zela dulte kan pela ram huai an hu fo thinna hun lai vela khan thing tuluang kongalai lo tlua kan chona sumo chu dinga ke chu chukin thing chu choisun turin ka pheya thapo eng thakop mai chu ti lai chuan mi panga mai tum hi lo chuakin mol hi an ron hum furmaya kini ho chu min din tartira sumo chuan rokta mi chen nual wangin mi pa chu min tam hle sia han che vengam na chi an ya kan riat lo awangin an du danang chuan kan zela kan phone te nen lam min lak sakta ka chuan kan pui tu ko chu kan tan chuan thil thei po an ti to lo min kalsan meidon mo kan tin hnu an jinga ho tu ber chuan kan mel chu chiang zatin aron en thalea kan sumo chuan na driver mel thaset chu amuin apotta nula chu atang na sain pui tu au chema mani chau chuan engka ang don lo ti ka hria awangin ka thian te chu nula chan chuak tur chuan ka soma anni la chuan enroll boy an du lo thule driver chu him taka alo let le tho an rin thu an soi ta daya an dil du chu mak ka ting reng he mai tu ma ka som chhuat hei tak lo chuan thi le thi tin ka pan hnaya pakhat chuan min ron pana ka mhol ken chu amhol ken chuan min ron vuwa ka tuma kan tlei rol lai kan kung phuzir kha mangtang ka in kalo in hera min vai thel fu maya ke chuan atila pe chakin a khabe a chuan kan hika pakhat chu local lein min ron bo ke chuan adula ka khupin ka lo dowa angonga chuan ka topin kan hika pakhat chuan min ron bo mai loin min ron ve le a kan pahnih chuan kongpui faya chuan kan in ve ta ma se kan in bei tak tak ma in kalu chu ari foka ka khmu chiang lo ngala ka har le chuan sumo driver thomna in hat thachunga truck faya min ron kal pel chu ka hmuwa ka biak point min chang lo makati deuh chu khatia kan boi chung zonga motor pakhat ma veivak lo kal lo khani sumo pana akal chu ka zoya a passenger te chuan lo khongai an nein an lo nui tet ta tong kam moi lo tak tak te chuan an lo tong khuma driver tan chuan ngai thla ka hreom don hle in ka ria sumo chuan lon ka hantuma driver chuan mi tui fap chungin min lo nam chuaka ke chuan lu le ka tum poin ani chuan phaltlat lo kongka chu alok maka min en reng chung chuan min kal san ta a hmela khan ngai dam dil hmel kha ka chiar thein ka in ria dulte lama chuan ke in ka ret le ta a dulte a chuan ka hmel hret te na kan chan chin chu ka hrila champhai lampo an phone chho ngal ani ome ke chu zan ria te min chum sakin ka hnung min vuak na te chu dam doi min noi saka ka lo chhukna tur motor te in biak sak vek boka phone number hi ka chin che theilowa ka tan chuan han phone ngai na cheu po om lo kalkonga chuan ka chuan na motor accident thu kha tun ka ron chuk thakna motor chuang te chuanin an phone atangin an lo hre ve chau wa
chumi chu kai in ka hrele chhawng chaw ani kha driver nu lam hmel thai khan ama de riam tu te kha thi chila lo tum reng ani ti ka hre thiam ta ani keima ka himnan ka chuan ve kha a phal lo ani nge yang ama chan chuak tura ka bei ve na kha trong kam ni loin che zia in min chang ni in ka hria kongil kong thlang sang lai bera atlan liam dana khan atum reng wanga accident ani ti ka hre thiam ta chau ani ka han ti chuan mut kham lo hmel pu pakhat manum to lova zuala chuan pakhat chu ala thilo an ti in ka hria ma se rei a dai lowang an ti atia zola se yang nge jing lama chuan a hliam tur lovin adam chhun po chu a thi ve ta min rok tu te po kha thlani hnuwa an man veka driver hmel thai passenger te le min rok tu te kha an lo in thurual ani ome kum khan hnuwa a thlana pangpar ka da ve thei rama aizol ka kalpiang in ka rel ruwa a cham reng thin ipa tuiti zong tluang te apa zo te zu hi phim khur takin ka in thina katlang walai chuan zu ka rui hi mi nan mungai lo ma se arokin ka ina thian ten nen kan in po in ka rui du ngai lo kaloin tam dewa ka rui dona ka in thiat chuan kamu bo dai mai mi nu le pa te fak po ka hlo le ka thian kom te po in zu in thiam ti in min fak thin tlangwal ve ta chuan ngai zong te nein zui bik te ka nei ve a kunga zet ka din zui nu chuan tiam tlate kan ti ve ta kan nu chuan zu ka in thin ti alo hringa i mi lova zurim nama ka hoa hiat voi khanna chuan adil runa zia soin zu ka in ve ta mai chu makati thu min ril hiala arelo an tak zet ti asoi ani chumi zan chuan chuan lam eng bo siamin ka ton fu pal awanga in mai ka ni thu in kain sei filim thei rama ma se ka in ring awangin kain thup seng talova no pangrualin zanri ka kil ngai tami ulova ma se engangin hot lai maila kanu pui chuan cho min lo ei san ngai lo kasum hu chu tam ber chu zumana aluang ral zela khosak har satul tula inchunga limna tlem tial boka fatuma mola tam tial bok ni khwarei tiala kain na satial tiala jingkara ba khar femin chung te jinga kom ngai te lo nau pang andam lo chang po in na chau na man tam nial po nei zo lo chang tam tamai pa berin kasum huang ang chu khotlak ral zawa in chung a koruakin atlaran zauta nu berla athom no utla kan telo ana to thom no le in khom thom no danglam telova nau pang hrisel lo changa andam doi nei chun po an anu tong tai na chau chu ni ta keila siman hein ka phun chiar tula chome tui tur leina kan nei lo ti reber tur kha chome social time ber kalo ni ta kan pui chuan ka zu in ka sim thei nan trap zoi chuin na tong trai fo thin chu tiang khopa than him nga ya tong trai chu re fo mai la ngongol chuin ka nei bakin zu chu ba thlawin ka ina kan ar le thum ral thi song chu ka in zo an tamai kan in chung chu ka zina wangin tlaran zawa ka fa tela mi hu sita ka siam zo mong tama thepa bua biang apuara he hila nar senthung chuti taka kanun te niam tu chu keima le ka zin wangani ti remaila sim tumna reng ka nei lo kannu in har sataka a hlo chu atanga re sona khul thin te chu zumana ka phone chuak fo thin ani ni khat chu zuman ka nei lo awangin ina bu faila turin ka hoa fairel chu khan ena bu fang khat po mu torom lo ka nu pui chu a in hlo wangin chu mitlaya chu chum tur chu a ho pain ron lei ho don ani ka ringa zuman tur nei heklo chu mitlai chuan zu in chu chang maila khur dur chungin ina chuan ka tum tarenga ka nu pui chu tlai to taka lo ho in bu fai ron hon don ni mo ka ti chu bu fai o zo a lo hon lo
sarang sei it et hian kalo mu fo to nupui fanau te ai ka than jok zu ngei mei chu ron phur chuaka ke chuan lo takin ka bo ruak tamai ma se ka nupui chuan chuti mai chuan in pe phal bi tlat lo boya pa man ho su kan ka han thli chuak phut tange ti pa in kan chung ko kim no chu la in kan chei do kana chuan ada nowa chuan ju chu athlidiat te ta chuta boya inu nau khan lo pheiru le ipa du zong le tuiti zong ber hi kan chung ko in tlang ngu ani chawin in zantina zanin chu bu fai chung tur kan nei to si lowa ipa tuiti zong hi in tlang ngu atia semte viang main ka thin lung chu na zok mai ka dik lo zein hrem mai la chumi zanang em chuan ka dik lo na bu fia tir ka ningai lo thei chuan in thei to paring in ni lo ka ti thei to ka kan pui fanau te ma chuan in ka thing tria chap chung in ngai dam ka dil ta a ole khati jong khatun trumatan chuan ni sila ngai thatu zong te in je vai chung a lon thu ka soya subscribe kha min lo ti sakle ram don nia lo me